Mi zawng zawng hian ei duh zawng, ei chak zawng tui tih bik kan nei theuh ngei ang. A tlangpuiin kan ei chak zawng te chu kan ei zen zen phak loh, thil tui hnai leh man to deuh te an nih loh vek pawhin kan ei kha tak kan hmuh zen zen theih loh te hi an ni awm e. Mahse a chanchin ka rawn sawi tur. Pakirapa Hunagundi erawh chuan tui a tih ber chu leirawhchan brick te, chirh leh lung te an ni mauh thung. He pa dangdai leh maksak tak hi India ram chhung ngeia mi niin sawilan tawh angin a hming chu Pakirapa Hunagundi niin kum 33 mi a ni a, Karnataka state chhunga mi a ni. Hunagundi-ah hian that lohna chi khat Pica disorder an tih chu a nei a. Hei vang hian a ha te chu an chang em em a, ei tlak lo a ngaih thil sakhat leh hrawmhraw pui pui te chu a ei chak ta huam huam mai a ni. He pa maksak tak hian nitin brick, lungte leh chirh te chu kg thum vel lai a ei zawh ziah thin thu a sawi bawk a ni. He a thil chin dangdai tak hi kum sawm mi a nih atangin a ching chho tan a, lungte awmkhawm mai mai te chu hmawm zauh zauh a ching tan a. A tuina pawh chho zelin lungte atanga kai sangin khawlaia bang brick a inrem te chu ei a ching chho tan ta a ni. Hetia lung leh brick vel a ei avang hian insawiselna emaw amah that lohna a nei phah der lo lehnghal. Chu chuan sim lam aiin a ngawl a vei tir sauh sauh thung a ni. Kum 20 chuang zet chu he a thil chin thin, brick, lung leh chirh ei hi a lo ching tawh a. Sawi tawh angin a thil ei avanga insawiselna leh that lohna lang thei amahah a awm si lo avangin miten inenkawlna la tura an tihna te, a sim theih nana thurawn an pek te chu a zawm duh eih bik lo a ni. Daily Mail in an kawmna ah pawh Huna Gundi chuan, Heng brick leh lungte hi kum 20 chuang zet ka ei tawh a, tui ka tiin ei nuam ka tia. Heng ka thil ei thin te hi ka nuna bet tlat ang mai an ni tawh. Ei loin ka awm thei tawh lo. Bakah heng ka ei avang hian that lohna engmah ka neih phah lo va, ka ha te pawh an hrisel tha a, lungchang tak tak te hi awlsam takin ka keih thla hmak hmak thei a. Tui ka ti viau zel bawk a ni, a ti ve tlat. Amah ber chuan insawiselna ka nei lo tiin sawi mah se, a chhungte a bik takin a hringtunu ngat phei chuan he a thil ei thin hi simtir tumin theihtawp a chhuah ve a, mahse a hlawhchham chiang hle thung a ni. Hemi chungchang hi amah Hunagundi vek chuan, Ka nu chuan heng thilte hi ei mi an ni ngai lo, Ei tawh suh tiin sim tir pawh min tum ve nasa thin a. Arsa te min kan sak a, lung ka ei ai chuan tiin ei tur tha tui tin reng min hlui ve thin. Mahse ka ei ngai lo, ka ei duh lo, ka ei chak lo a ni tawp mai a ni. Khang ei tur tui hnai leh it awm tak tak te ai kha chuan chirh leh brick te hi a ni ka ei chak huam huam thin zawk chu. Ka lo chin chhan tawh an ni a, bansan mai chu harsa ve tak a ni, tiin a sawi a ni. Lehlam zawng tak chuan a hau tak lo viau mahna, keinin dam chhung tawiteah ei chak zawng ei theih loh mawlh te kan hlau a, ei in tur tha tui hnai kan nei lo ang tih hlauin rim takin hna kan thawk a, mahse he pa erawh hi chuan engmah zu ei chak ve eih lo a. Chirh, lung leh brick te an awm chhung chuan chhuan chhamin a awm dawn lo a ang bik hle. Tram pawh tla se a ngaihtuah awm loh mai thei a ni. Mahse a thil ei thin te chu an hul em thin avangin tui nen a hmeh ve thlap zel a, chu bak eng dang mah a ngai lo. Brick, chirh leh lung tih loh hi chu engmah ei chak zawng leh ei duh zawng pawh ka nei lo. Zanriah changkang tak min leisak dawn a nih pawhin ka duh lo. Chung thilte chuan ka tan awmzia an nei ve lo, a ti. A chhungte mai ni lo, an khawmi zawng zawngte pawh hian mak an ti a, an hrethiam thei lo a ni. Intih maksak a duh avangin a ti der aniang tih dawn lahin a ni thei mang bawk si lo. Tuin nge kum 20 chuang zet intih mak dangdai duh vang ringawtin lung ei char char duh bik ang? A hria apiangin mak an ti a, amah hmu chak hrim hrim, chung lung leh chirh tui tih hmel taka A ei biaih biaih lai thlir tur ringawt hian hmun hla tak tak atangin an pan chilh ve hial thin a ni. Mahse kum 2013 khan a pa chuan a boral san hlauh mai a, a hma pawha khawsak harsa ve tak an nih sa nen an khawsak chu a hniam sawt hle a, a nu enkawl ngai bawk nen chu veleh tih dan tha tak ngaihtuah chhuakin a nin tui a ti em em, midang tana maksak leh hmuhnawm tak ni si a nihna lai tak chu hmang tangkai ve keuhin he a talent fahrah ang reng tak dangdai viau bawk si show tur hian India ram hmun hrang hrangah a zin kual ve thin a, show te a nei ve thin a ni. Heng atang hian sum tlem a zawng te pawh a thawk chhuak ve thin bawk a ni. Huna Gundi chuan, Sum lak luhna dang engmah ka nei si lo va, ka nu enkawl a ngai bawk si nen ka talent hi hman tangkai ka tum mek a ni. Mite hi ka thil tih theih leh thiam zawng entir ka duh a, chumi hmanga sum hai luh ve dan chu ka dap a ni, tiin a sawi a ni. Huna Gundi a thian pakhat pawhin, Tunah chuan mi lar tak a ni tawh a, mahse a lar ringawt a, a re thei reng tho a. Nuamsa takin awm ve thei se tih hi ka duhpui tak zet a ni. Amah kan hmuh ringawt pawh hian hrehawm kan ti thin. Kan huan velah te hian a rawn kal a, chirh te hi a bar leh ang hawng hawng a. Amah kan hmuh ringawt pawh hian hrehawm kan ti thin. Kan huan velah te hian a rawn kal a, chirh te hi a bar leh ang hawng hawng a. A chang phei chuan meihawl sa te hi a kam ram vel mai mai zel. A lar tawh bawk si a, he a larna hi vanneihpui nan hmang hram se ka tihpui tak zet a ni tiin a thianpa a leinat zia leh a tan thahnem a ngaihpui zia hi a sawi chhuak ve a ni. Mahse mak takin a ni chauh hi heng ei chi lo a kan ngaih lung leh thil dangte ei awm chhun erawh a ni lo chhia va. Khawvel pum anga chhut phei chuan heng lung Chirh leh vaivut ei addict tlat hi mi tam tak an lo awm ve tlat nia mawle. India ram chhunga mi vek, Jharkhand state-a Baburpur thingtlang khaw pakhata cheng putar kum zami vel nia inchhal pawh hian vaivut lei ei chu a lo addict ve tlat tawh a. A sawi dan chuan kum 11 mi a nih atangin a ching tan a, chu chu thanlenpui zelin kum za a nih thleng pawhin a bansan thei lo. A insawi dan chuan lei ei a chin avang hian a kum zat tur ai pawha a lan naupan daih bakah a tar har phah niin a insawi ve mauh thung a ni. A dik te pawh a ni mahna, a kum zat nia a sawi hi thu dik a nih chuan kum 70 bawr chho vel ni awm tak chu a ni ve tho mai. South Africa lamah pawh khuan nu naupai tam tak te chuan lei vaivut ei hi an ching hle a. Heng nu naupai te hian hetia vaivut an ei hian an hahna te, an pum nuam lo leh an taksa na te hi a reh thin niin an sawi a ni. A tlangpuiin nau an pai atangin mi tih dan copy in vaivut ei hi an ching tan chho thin a, mahse a tam zawk te chuan an bansan leh mai mai thei der lo thung. Ayanda Lamini kum 28 mi pawh hian an inbul hnaia vaivut chu a tui loh em avangin lei tha ei tur la tur hian hmun hla tak takah a zin vang vang thin. A then phei chu an lei ei chak hi zanlaiah te an harh hlawl a, ei tur mai an neih loh phei chuan an chi ri lo chauh thin. Hetiang ang vaivut ei addict, sim thei tawh si lo ho tan pawh hian rehab centre an din hial a ni. Awle tun chum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai se, lehpekah a ai ngaihnawm zawk nen kan lo let leh thuai ang. Tlangau channel hi i lo la subscribe lo hlauh a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ve hram la, ka video thar lam apiang te awlsam taka i lo hmuh zung zung theih nan subscribe button sira dar lem kha khawngaih takin min lo on sak hram bawk dawn nia. Inzavaiin ni hman nuam. Mangtha, muttui leh vek ule.